Chalbura chuan tumlaia dak voh voh lai chu a tin ran tawh a, chutah a duhna hmun tak pen khat pawh tlansawn theih eih loh khawp a chiang a, a kah thal tawp theihna lai tur a nghawng zawn sat mai chu a tin zawn ngar mai a. Mahse a thal fang a thlah dawn chiah tihah chuan tumlaia bul maiah chuan meipui a rawn inhlap sen zuai mai a. Chu veleh tumlaia chu baklenga tlanchhiain meipui kang rawn inhlap zui leh zuai zuaiin a dinna lai vela mau hnah leh thing hnah te a hliau alh zui puat puat lai chuan thlang lamah meipui hlau chuan a tlanchhe thla nasa mai a. Chalbura chuan a um zui thla vat a, tunah hian tumlaia bakah hian Thangruma lah ve leh hman ngei tuma chet a duh avangin Chalbura hi a rilru pawh a hmanhmawh tawk viau tawh mai. Mahse a tum loh taka hun rawn inher danglam thut avanga a che buai ve riau chu insiam that vat a mamawh tih a hre thuai a, Mahse hetia tum laia uma a lim thlak ve lai hian chapui kang sen huam mai hian an inkar chu a rawn dai dang ta hmiah mai a. Heti chung hian mihring rorum leh a tuma chiang thinrimna in a nun pum a luah khah tlat tawh Chalbura hi a la beidawng lo hle a. A sir tawn tawn atanga meipui rawn lut, a tawmna vau lui te a rawn inkhawh lut zuai zuai reng chu paltlang thuai dan a zawng zui ta a ni. Bengling khawrh rum rum khawpa meipui kang thawm thum vung vung mai leh a khuin van a khar phui thim mup tawh chu Chalbur atan chuan hlauhawm a la ni pha chuang eih lo. He an chapui rawh kan dan hian a zir lo deuh nge ni? Dar vawng lo zaupui haltu pa hote leh tlangval hote hi an tlan chhe nual a. He hun hian Chalbura ral veh lai tumlaia lah sakhi tuai thang awk chhuak ang maiin a lim bo tir avangin Chalbura meuh pawh a tawmna lui te ah a sir tawn tawn atanga chapui kangin a la kar cheh tlat avang chuan a la tawm ran mai a. A tawmna luite kam tawn tawn a, vah chap chhah zet inzar lah hi a dep kaitu ten an zir lova leiah luite ah chuan vah chap chhah zet chu a hnuai lam a kan hmasak avangin a rawn tawlh lut pur pur reng mai a. Hetia vah chap rawn tleng lut kang zui zuai zuai reng hian a tawmna luite hi a ti so dawn dawnin a lang tawh mai a. Mahse hetia a tan pawha thih tlaw reng theihna hun a tam tawh hle lai hian Chalbura hi a la buai chhe lo hle a, a lo ngaihtuah lawk ang ngei hian Reilova luite tui pawh hi a sat hle tawh dawn avangin Chalbura hian luite tuia vak thla zel chunga a chung lama mau tlawn aia sang sanga meipui inhlap sen zuai zuai reng hi vah tlang a tum ta a. Chutah a thal ngul chu hnung lamah a han sawn tawlh zauh a, chu mi hnu chuan luite tui thuk thei ang berah chuan a han vak lut a. Chutia luite tuia inchiah tlat chunga a vah thlak takah chuan meipui hnuaiah chuan a vak thleng thei ta a. Hetia meipui alh sen huam mai hnuaia a han vah luh chinah phei hi chuan luite tui hi a lo sa hle tawh mai a. Mahse a tum a tum ta ngang, chalhrum hlepa meuh hi zawng a rilru fim khiau reng hian a tan himna a thlen sak leh nge nge thin tih chu a rawn lang leh ta a, harsa ang reng fein meipui alh nasa zual chu a vak tlang thei ta a. Penza dawna thui, meipui alh hluah hluahna hnuai luite tuia a vah tlang hnu hian a mi duh tum laia kha chu thehmeh reh takin a lo reh hmiah tawh mai a. Tunah hian a luh thlakna lai luite zawm thla lah hi meipui kan tawhna vut leh lei sa huam mai a lo nih vek tawh avangin Chalbur atan hian helai hmun hi paltlang a la hau tak viau dawn tih hi a lang reng mai a. Mahse a tum a tum ruh ngang Chalbura chuan a ke vehna savun chu a han pawt mar sawv a. Chu mi hnu chuan vah chap kanna hnu lei sa huam mai chu chak thei ang bera pelh tumin luite tui sa vung vung maiah chuan a inpal per thla leh ta bawrh bawrh mai a. Pen zahnih vel dawna thui a han tlan thlen thlak hnu chuan luite mawng thla zel chuan vah chap lo la kang tur zet mai hi a lo luan khung tlat mai a. Chap kan zawh hlawtna hnu meiling leh vut la in ursa huam karah chuan a han tlan khu ta rem rem mai a. Hetia huaisen taka kangvar la ling hiam huam leh lei la sa em em mai kara a tlan lai hian tumlaia tlanna lam kha a hel hnai zawngin a han tlan kual a. Tumlaia tlan zelna lam ngei nia lang lo zaupuiin ngawpui a lo hnekna laiah a tlan lut ta a. Mahse he ngawpui lehlam hla lo zetah hian lo bing pakhat la kang tur zet maiin helai mual ngawpui chin hi a lo la dai dang leh hmuk mai a. Tumlaia pawh kha tlan ngaihna hre tawh lovin helai ngaw bial zau lo tekah hian a lo tawm sen kar mai a. Ani tumlaia lah hian Chalbura hi a lo hmu ve thuai a. Heta mak ti em em a a rawn hawi let meuh hi zawng tumlaia thla bar lutuk tlan ngaihna hre tawh si lo hi a riat nawk nawk tawh mai a. Chutia a mang ang hle chung chuan Chalbura chuan a pan phei zel a, tumlai hian a mihring la hriat loh lo lang hlawl hian a hawi herah hian amah ngei hi a um a ni tih a hriat tlat avang hian Chalbura hi a lo ep let chak lua hauh lo. Chalbura chuan amah um nana hun harsa fe mai a paltlang thlak tawh hre reng chuan tumlaia chu a han hnaih leh sawv a. Chutah fim taka meng kak chunga melh zui ngar pah chuan, Kha, kha pukah khan ka unaupa uipa khupa chunga kutthlaktu kha tunge sawi rawh a han ti zawi sap mai a. He a thu rawn sawi chhuah rual hian tumlaia hi a harh kawk tih hriat zetin a khur nghal hlawk hlawk mai a. He mihring, tuna amah thah tumtu hi an mi mante zinga mi tu emaw ber kha a lo la ni ang tih hi a man phak nghal mai avangin tumlaia hi hlauhna hlirin a ṭhawng nghal tlat mai a. Chutia a la khurh zawih zawih lai lah chuan Chalbura ngei chuan a milu lak chem chu a rawn vilik khum zauh zauh mai a. Ka sawi kha i beng khan a hria. Tunge kha uipa kha kutthlak tih hi sawi thuai rawh khai tih leh zuan zauh pah a a milu lak chem phek lama na tak maia rawn hem chu a rual ta mai a. Tumlai hian chempui chu keng ve ngei mahse hlauhna in a ṭham khawng tlat tawh avangin a chempui tak ngial pawh hi a lek kang zo tawh lo a ni ber. Hei mai piah lamah he nau hmel hmai rum em em mai hian mihring sam invuahna thal fang chu a hnung lam thal bawmah chuan a thiat fur mai a. Hei mai bakah pawi hovin an lo sawi tawh. Ṭiau ral chhak lama lusei rawl thar hlauhawm zet mai. A chang phei chuan hmui thla nia an hriat hial thin. Inthuam dan a hmututen an sawi dan ang chiah mai khan he rawl thar hi a inthuam avangin tumlai hian Chalbura hi kha hmui thla ngei kha niin a ngai tlat mai a. Chutah Chalburan a hnung zanga a milu lak chem thla lang kulh khawpa a hemna lama a pai dawrhna laka ta chu a rawn ding eu leh thal thal a. Kha ui kha vawngkai khaw pasal tha Chawnglinga khan lungtumin a deng a ni, a tih tham chuak lai chuan Chalbura chu Chawnglinga tiin a lo phun zui sap mai a. Chu mi hnu chuan an puka anmahni lam hliam mang lova an zuk luh chhuah dan te chu a han zawt leh a. Hetah chiah hian tum lai hian an puk kha zan laiah an luh khung thu leh an ral veng te chu ral atanga an kah hliam hmasak nual thu te chu a sawi ta vek a. Heta chinah phei hi chuan Chalbura hi a thinrimna a sosang nasa ta hle a. Tum laia pawh chu nuam sa taka a thih ai chuan tiin a kaihzatha chu chat thawt khawp a, a milu lak chema a vai hnan zawk hnu chuan an piah chapui kang hluah hluah rengah chuan a theh lut ta hmiah mai a. Tum laia na ti lutuk hi a rak nasa hle a, mahse meipui alh thum hlurh hlurh karah hian a au thawm hi tu hriat phak chi mah a ni hauh lo. Meipui kara tum laia mang ang tal a zal zui hnawk hnu chuan Chalbura chuan la meng sen ham chung chuan chaprawh kang zuai lam tawh Zautina mei khawchhuak var chuai tawh chu a han thlir kual leh a. He mi hnu hian a tawmna helai ngawpui bial chin hi a chhuahsan ta a ni. Chalbura vak chhuak ta chuan luite luan zawmna mawng lam chu a han thlek thla thuai a. Heta a zuk en lai hian luite mawng lam hi a lo kan zawh duak tawh avangin chak takin luite chu a zawh thla leh ta a. Thui fe a han zawh hnu chuan chhim zawngin kangvar dai lam tawhah chuan a han per kai leh a. Darvawng khua te lo zaupui tawp Chhim lam vau hrula ngawpui hnuaiah a lut chho ta a. Helai a han luh chhoh lai hian he ngaw karah hian pa pahnih an lo tawm ran mai a. Chalbura chuan anni chu tlak lam atangin a pel chho ta a. He mi hnu hian tlak lamah khaw lam pan zawngin a han lut chho leh par par a. Chappui kangin a man chhoh khawchhung lama meipui kal chho zel thela patling au that that thawm a hre ta a. Heta chinah hi chuan Chalbura pawhin chung thawm a hriatna hnung lam chu a tinzawn nghal thuai a. Heng an khaw lam hawia meipui kal chho mek um zuitute zingah hian a mi duh la awm chhun Thangruma chu a han hmu ta a. Mahse ani Thangruma hi midangte nen mei kang thelh hian an lo buai nasa mai a. Hei vang hian Chalbur atan hian midangte zinga awm ani Thangruma han thah mai hi thil harsa tak a ni dawn tih chu a lang ta tlat mai a. Heti a ni Thangruma a tlat fal tak hlek lovah hi chuan ralpui a han rel leh thuai a, tunah hian hei baka hun tha hi a awm leh mai rih tawh dawn lo tih a hriat avang hian Chalbura hian a hun neih hi bawhpelh a tum hauh lo. He mi ni ngei hian Thangruma hi that lova a chhuah a nih vaih zawngin a mi thah midangte haw ta lo avang hian khua hi an buai nghal ngei anga, Chuti a nih chuan Thangruma hi tawnfal theihna hun a tlem tawh hle dawn tih lah a hre khiau mai a. Fing taka ral rel a ngai tih mawlh chu a ngaihtuah ngat ngat reng mai a. Hetia a han ngaihtuah tak hle ah hi chuan mihring thluak tha chalbur na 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 zawngin tih dan tur a hre zui leh ta nge nge a ni. Chalbura chuan mei kang thela tlan kual reng Darvawng pa hote leh tlangval hote chu an thlang lamah a han hel zauh va. Chutah a mi duh Thangruma leh pa pakhat te tan lakna thlang maia kawrte kam bawn karah chuan a han lut zauh mai a. Chutia a duhna hmun taka tuma hmuh lova a han luh takah chuan chhuah lamah kawrte mawng thla zelah chuan a han lut thla leh a. Chutah chuan maute changrel rawl ro tha zet pahnih hi ngawrh takin a nawt ta sat sat mai a. Tuibur hmuam ta dawna rei a han nawh hnu chuan a maute nawh chu a rawn mut ta vang vang a. A bul vela hnah thil leh hnim ro chu a maute nawh muh hmang chuan a chhem kai nghal phat mai a. Chutah a mei lak kai chu a bul maia rairuang par ro tha zet zet leh hnim leh mau hnah ro tla chhah zetah chuan a han vawm lut zauh mai a. A tawmna kar kawrte chhak chho pik zet lam pan chuan mau tlawn aia sang sangin a mei chhuah chu a inhlap sen chho ta zuai zuai mai a. Chu veleh a beisei ang ngeiin a chhak lawka kang thela invai buai zet Thangruma leh a bula pa pakhat te chuan a mei chhuah avanga an kan hlum hlau chuan a sahimna zawngin an ṭanhmun chu an pe tek san chak ta hle a. Thangruma hian a sahimna tura a rin ngei Chalburan a lo nghah lawk khiauna kawrte meipui kangin a kal pelh tawhna lam ngei hi a rawn pan ta a. Pakhat zawk erawh kha chu chhim lamah a phar buai phei nasa mai a. Heta chinah hi chuan Chalbura chuan a mihring veh mek Thangruma chu a khalh fal nalh ta kher mai. A lo tawmna kawrte thlang lam hreta Thangruma rawn zuang lut nalh chu Chalbura chuan a lo rek nghal chat mai a. Heta a thil tawn hian Thangruma hi a ṭhawng buai chhe nasa kher mai. Chalburan a hrawka reh phui sak tlat chunga kawrte chhuata ram pilril lam zel pana a hnuh thlak dawr dawr lai te chuan Thangruma chu a tal nasa mai a. Mahse mihring thangah leh ngawpui hnuaia sei lian Chalbura hian Thangruma hi a chaihin a chaih hi a ni ber mai a. Chutah an khawlo zaupui thleng thla rawk khawpa a han chaih thlak takah chuan hmun rem deuh laiah kawrte kamah chuan a han phih chhuak lawp a. Heta china a duh tawk maia Chalburan a han sawp zui zet hi zawng tlangval thankin ve meuh Thangruma hian chet a la ve hman ngang lo. Khale, keimah Chalhrum hlepa. Ka chipui te tia ka pan ve te chuan hmelma enin min lo en a maw? tih pah a a han keuh hang nawlh nawlh mai thin te chu Thangruma chuan lau khur zawih zawih chungin a rakpui thawt thawt mai a. Chalbura hian a chipui ten ralpui phiar taka an phiar tawhna hi a vei reh thei lo a nih avangin tunah hian a sawi chhuak ngat tih hi a lang reng mai a. Hetia a duh tawk maia a han sawp zal hnawk hnu hian Thangruma chau lei chhak hlui khawpa thingtuluang bawha a bawk hle hle tawh chu a han din chil leh sat a. Hei hi lo ngai reng rawh u khai. Hmuithla tia in puh chhiat, in uma in zawna thah phet in tum kha keimah ngei hi ka ni e. Ka mite chu ka puk rawvah ngei in that a, chu pawh duh tawk lovin ka unaupa khupa chu riam takin in that a ni. Pasalṭha Ralkhupa thisen mawh hian nangni ho leh khang khaw dang pasalṭha hote kha a zui reng tawh ang, tih leh Thangruma reh hlum tuma bawh chu a han rual leh a. Mahse heti a han bawh lai hian Thangruma hian thih thapui nen a tlan bo theih tak mialin a ti nge ni? A hnuai kawrte chhunga tawlh luh chu a lo rual ve ta tlat mai a. Thangruma hi kawrte mawng thla zelah hian a theih anga chakin a tlan thla nghal ngat ngat mai a. Chalbura pawhin then sak pahin a um zui thuai a. Tunah hian Thangruma hi duh ngat sela chuan a tlan pel thuak thei zawk hial tih hi hre reng chung hian han thlah zal hlek hi a duh avangin a tlanna lai hre tawk vel hian a khalh thla a ni ber a. Thui fe mai an inkhalh thlak leh hnu chuan Thangruma hah ta lutuk chuan kawrte chu persan tumin a han dak chhuak zauh va. Hetia a dah chhuah laia a tlan ṭawk ṭawk lai hian Chalbura pawhin kawrte chhunga mautlawn rawn inkhawh lut seng sung te zinga pakhat chu hlam hnih dawn a seiin a han chhawk zui zauh mai a. Chutah Thangruma tlan thla zel chu muang marin a han um thla leh a. Hetia a um leh hlek hnu hian a beisei ang ngeiin Thangruma chuan an khaw lo zaupui zawm thla zel a, lo pakhat mawng lamah chuan rawn thlek let zuk zuk pah chuan a vak kai ta thum thum a. Mahse chutia an khaw lo zaupui kang var veng ut mai mawng lama him inti tawh taka a tlan leh chiah tihah chuan Chalbura ban chu a phe ta zawk a. Hetia a din kun dahna kawrte chhung chhuat pawn deuh laia a ban a han vai kual zawk lai hian a ban vei kual vei lam kut ngei atang hian a hma lawka a mau fei sah ngei kha a rawn thlawk chhuak zawk mai a. Chu veleh a vah chhuah hlatna kawrte kam pen za dawn a hla a Thangruma tlan lai Kangvar dai dak tawh vut fim a pal khu sat sat lai chu mei vap bawh khu luih khawp chuan a tlu hlawm ta nawlh mai a. Chalbura mau fei khawh chhuah hian a dul nemah a nak ding lama tlang rung khawpin a thil ngur mai a. A mihring hloh em em Chalbura hian a rawn din chilh zui leh ta sat mai a. Chutah a hmai si deuh thaw chuan Chalbura chuan a rawn bih zui ta ngar mai a. Thu tawi tek tawk a sawi leh sap hnuah Thangruma sam zial hi a hleh sak ta hmawih mai a. Chumi hnu chuan Thangruma chu kut thlak zui lovin a inhersan ngat a. Hetia a duh ang taka a chet hnua a han kal bo hnu lawk hian Chalbura hi dar vawng khaw chhungah a pu Kailuaia inhnuaiah a inhiat leh sauh sauh tawh a ni. Lusei khawtinin chap rawh apianga an tawh thin khaw kang tur venga a khawnawta an buai zualpui a han reh meuh chuan khua pawh a tlai lam ruih tawh a. Chaprawh pa ho te leh tlangval te pawhin khua an rawn kai sap sap tawh a. Mahse hetah hian an khawdai do leh an innghahna ni mai tawh mi pathum an rawn haw ve ta tlat lo mai a. Mahse an vai hian an la rawn haw kim rih loh avangin Lalsailura leh a mualkil te chuan anni ho ngaihtuah bikna hi an la nei lem lo va. A khawnawt chuan an khawchhuah lama an chap rawh vut fim var pawruih tawh chu a ho chuan an thlir luih luih mai a. Mahse bak chhe kai hun chhalh tawhah midang zawng an rawn haw kim vek hnu chuan mi pathum, Tumlaia te, Thangruma leh Tlangvela te ho chu an la reh hmiah mai a. Heta chinah hi chuan Lalsailura leh a mualkil te mai bakah an chhungte theuh chu an ngaih a tha lo tan ta a. Mahse mipa ṭhe ṭhaw an ni a, chu mai bakah an ni ho hi pasal ṭha khauh ber ber Khawmanga leh midangte an thih hnu aṭanga an innghahna an nih tawh vangin an inkawp deuh tih hi an hre ṭheuh va. An ni ho hian khawi lamah emaw kangvar vut a liak sakhi emaw te hi an chang zui dawna ngaihna an nei hlawm a, hei vang hian mipa tana nana. Anmahni ngaihtuah phi nghal chung chu tiin Lalsailura leh Mualkil te chuan ni hnih khat tal nghah leh hlek chu an rilruk ta a ni. Chu mi tuk chu tumah kangvara lut awm lo chuan in lamah sekrek te khawihin an tawm hlawm a. Hetiang chapui rawh tukah hi chuan lei thawrawng te a la lin duh avangin hetiang lei thawrawng ling tea tlak palh an hloh thin avang hian Lusei hnam te hian lo hal tukah hian kangvar hi an fang ngai hauh lo. Hei vang hian he mini pawh hian a khua chuan an chap rawh var ut tawh a, luh chak reng reng chuan an thlir an thlir hlawm a. He mi tuk tuk leh lamah hi chuan naupangte nen a pachhuaka mahni lo lam hal fim theuh en tura an feh hun tur a nih tawh vangin he mini hian awm hle hle hi har an ti hle a. Hetia mipuite an zau thau hle lai hian Lal leh a mualkil te erawhin an ramva chal pathum te lo la haw ta chuang lo chu an sawi ru sap sap tawh a. Hei hi an ti tihna lama an sawi leh thin loh theih lohna chhan chu a hma lawkah mi pathum lai an khawdai deuh te an lo thih tawh avang khan Lal leh a mualkil te hi an ngaih a tha lo hma tlat tawh a ni ber. Mahse sawi fo tawh angin mipa vak chhuak chu ni thum tal an thang a, an la reh hmak a nih loh chuan zawnmi ah ruat loh tur tih hian Lusei mite rilru hi a luah tlat a. Lalsailura leh a mualkil te tih loh mipui te pawh hian an ni ho la rawn hawng lo hi chuti luain an ngaihtuah lem lo. Chu mi tuk lehah chuan an hun nghah chu a rawn thleng ta ngei a. He mi ni hian a pachhuakin an chap rawh fim lamah chuan nunau te nen nu thenkhat te phei chuan thlai chi te an bawk nghal far a. Pa ho te lahin thlam tuk nghal a ngai dawn tih hriain hachhek nen, hnang rep nel sa nen an inphur bawr nghal hle a. Hetia an lo zaupui lama an feh hmasak ber tur niah hian feh tura kawt chhuah a innghakkhawm a khaw mipuite hi a thlir liam nghe nghe a. Mahse hetia a khaw nawta an zuk feh tan ni chhun lai takah hian tlangval pahnih hi khuaah chuan hah thaw huam huam chungin an rawn vak lut hlawl a. Heng tlangval pahnih te hian an lalpa sai lura in chu an rawn pan ding nalh mai a. Chutia a in pan a, a khaw tlangval pahnih Belmang nena inchiah piah dum nuau chunga dul thlan luang hluam chunga an rawn dak lut chu Lalsailura chuan phawk hruiin a lo hui vut a, Nangni pahnih teh vut chu vawiin lam kang var hruta chhuak in ni awm vei nen a engtia chhun lai laia khatia in rawn haw tak nal nal chu ni tiin zawhna tam tak a nei tih hriat takin a lo melh tang nghal hru mai a. Chuti an Lalpa in thil awm dan a lo zawh ve leh chuan pakhat zawk chuan Lal inchhunga luh ṭit dai pah chuan an Lalpa leh Mualkil te lo thu thiat far chu a han melh kual thuak a. Chutah a hah avanga la thaw hak hak chung chuan Lalpa chanchin duhawm lo lam rawn thlen ngaia kan awm ta mai hi thil pawi tak niin a lang e. Mah reng reng se zual ko kan chang ta riau tih hi i man teh kel e tih hi a lang reng a, kan ram vachal tum lai a ni ngei a lang chu chap rawh fim karah lo bing lam pu rum vuta lovah kan chhar a ni. He ruang hi a fu ke chin zawng chu a kang chhum vek mai a, a lu te lah a filh vek a, a ril te pawh a put chhuak nasa hle a. Mahse a inrawhhlumna bul mai a ngawbial zau lo takah chuan a sahmim leh a chem ngei kan chhar tak avangin he ruang hi tum laia ruang ngei a ni tih hi kan finfiah theiin kan inhria a ni, a han ti a. Lalsailura chu a ding nghal hluai mai a. Hetia tum laia ruang ngei an chhar tak a chinah hi chuan Lalsailura hian Thangruma leh Tlangvela te kha a ngaihtuah tel nghal tlat tih lah hi a hmelah a lan chian em avangin hmuh hmaih chi rual a ni lo. Muangchanga a thut leh ruai ruai lai chuan Lalmual ni sa zet hnuaia an khual mi ang lo buia tal hrat hrat lai chu melh kuau chung chuan a rilru chu a vak kual nasa hle tih hriat zetin a han phun nuah nuah a. He mi hnu hian Lalsailura hian heng zualko pahnih te hi rang taka tlan let leh tur leh ruang chu khaw lama rawn thlen thuai turin a chah zui ta a. Hetia thu pawimawh tak a chah rual hian lo lama tap mek mipui te pawh chu khaw lama haw nghal vek turin a chah nghal a. An lalpa hi a ngaih a tha lo hle tih hi tumah hian an hai tawh hauh lo. Lalsailura chuan a khaw tlangval zualko pahnihte chu a han ko let leh a. Inzuk thlenah tlangval leh pa hote chuan zau tin vau hrul chu dap chhuak thuai sela a tha ang e. Hetih chhung hian nunaute leh hmeichhiate chu khaw lamah rawn hawng nghal vek teh se. Pa hote leh tlangval hote pawh chu khawthim hmain khua a rawn kai vek turin hrilh thuai ulangin kan hun tawn hi thil tha lo takin a zui zel avang hian khua pawh khawthim hma ngeia ven a ngai a ni, a ti leh ta sup a. He mi hnu hian heng tlangval pahnihte hi an liam nghal thuai a, hetia an let leh atanga tlai lam hretah hian an ruang chhar zawn chuan tlangval thenkhatte chuan khua chu an rawn kai ta a ni. Chalbura chuan Darvawng khawmite buai phili hle lai chu an khawsa zia a ngaichang ru khiau mai a. He mi tlai hian ruang kang ut ruam mai an rawn zawn hawng hi Chalbura pawh hian mawng tawlh chunga tlan ve in en ve a chuh nasa mai a. Hetia Lalmuala a mitha lo chapui kang kara a theh luh tak tum laia ruang ngei mai en a, a khawnawta an buai luih luih lai hian tlangvela ruang lah kha pa hote vak khawmuang leh hret ten an rawn chhar zui leh ta bawk nen. Tlangvela zawna pa ho leh tlangval thenkhat ten khu an rawn luh lai te chuan Lalsailura thinrim chu a luhkapuiah chuan a inhrosa nasa mai a. Hetia a inhrosa vel lai hi Chalbura lah chuan Lalmuala mipuite zinga thu sawp paw hrat chung chuan a thlir dak dak mai a, amah ngei hi he pawi lian tak khawihtu hi a ni tih lah tumah hian an hriat lohna te avang hian Chalbura hian Darvawng khawhute hi an Lalpa chawpa a bum hneh zia hi a hre khiau mai a. Lalsailura chuan a khaw mite chu a rawn melh kual thuak a, Heti kawva kan khua min veh a, min phil teh fo tute hi tute nge an nih tih hi kan zawn chhuah a ngai ta ber e. Ka sawi tawh thin. Keini khua hian lei do lah kan nei lo va, kan heti chung pawha ral nawr taka min nawrtu an awm ta tlat mai hi khaw dang lalte hnenah pawh lam kal intirh kan ngaih phah dawn ta a nih hi maw? Kan hnapui lak lah tul vang lai hunah kan kaipui thuai anga heti laia heti ral kut kan tawh chhoh reng mai zawngin kan kum khat hawp khawp hi kan inkuai chhuak dawn lo tlat mai ka ti, tih leh a mual kilte melh kual chu a han rual a. Hetia a ngaihdan a sawi hnu hian Lal leh a mual kilte hian zanriah bar pawh thulh thakin ro an rel leh a, an han thut khawm leh hnu hian an la hmuh loh Thangruma hi a tuka zawn zui leh chu an rawt ta a ni. Chu mi tuka Thangruma ruang zawnga a khawnawta an chhuah leh lai chuan Lalsailura chu a tang hru mai a, Hetia a khaw mipuite chhuak tur pawh hi khaw en lai ngeia khaw lama let leh vek tura a chah avangin Lalsailura hi a zam chhe hle tawh tih hi hai rual a ni lo. Khaw mipui chhuak ta te lah chuan loh rukna an nei tlat tih lah a hriat hle a, an Lalpa Sailura thuchah ang ngei hian Thangruma ruang hi an zuk hmu ta mai lo a nih pawhin khawthim hma ngeia haw leh diak hi an tum dan a ni hlawm a. Chutia Thangruma ruang zawng tura an chhuah lai chuan Vengthlangpa Pu Kailuai mi ang lo khawi tak ngial pawh chu mawng tawlh chungin khaw mite bulah chuan ruang zawnga kal ve chu a tum nge ni? Nang hi zawng ke lova tawlh mai mai i nih si hi. Ti hian khua lo awm la, i kal ve zawngin puak leh kaih i ngai dawn si a, tiin pa thenkhatte chuan kal ve lo turin an hrilh hlawm a. Hetia an tirh haw leh lai hian he mi ang lo pa lah hi a lungawi loh hmel hle a, a lei chhuah deuh zauh zauh chunga a han tawlh hawng leh hrat hrat lai te chuan fiah mang lo zetin a phun ve nasa hle a. Mahse hetia chiatzia a han chhuah vel hi Chalbura hian khawmite bumna hmanrua zel a nih avangin hetia an tir let hlauh hi a duh dan chi a ni khiau thung a. Heti a han let leh hnu hian Lalmual lamah chuan a tawlh lut leh hret hret a. He mi hnu hian an khua Khangmual khawmi Sala awmte awmna in hrang hrang bul velah chuan a tap hnai tan ta a ni. Chalbura tawlh zel chuan hmar lam dai chu a thleng thla thuai a. Helai vengah hian a hriat chian hmasak ber nula pakhat Thangchemi a awm avangin Chalbura hian Thangi hi a biak theih phawt chuan ani hian an khawmi midangte chu engkim a lo hrilh thei turah a ngai hmiah a. Thangi hi chhungkaw hul har tak te sal a lo ni bawk a, a pi leh pu te lah tar mai an nih tawh avangin an fate ho in dang deuh vek tawh an ni bawk a. Chutih laiin an fa la awm an tlangval pakhat pawh ruang zawngin a chhuak daih tih lah a hre khiau a. Chalbur atan hian Thangi hi a biak theih ngei pawh a rinawm viau mai. Chutia daitam a han luh hlat chuan Thangite in lam chu kawmkar atangin a han pan vat a. A beisei lawk ang ngei khan Thangite in hnuaia a han luh hlat chuan inchhungah chuan Thangi leh a pi leh pu tar lam tawh tak tak te chauh chu an awm tih hriat takin anni pathum inbe leh zauh thin thawm tih loh chu thawm dang a awm hlek lo va. Thangi koh chhuah dan tur chu a han ngaihtuah thuai a, chu a ngaihtuahna fing zet hmang chuan Thangite vawkpui no a puin inhnuaia a bawhpui thap te chu a han rek chiau thawt thawt mai a. Thangi ngei chuan an vawkpui hauh bawrh bawrh pah chuan inhnuai chu hawlh rawk nen a rawn pan thla thuai a. Hetah hian a dan pangaiin an vawkpui hian a no la hram lo tak te hi a delh leh tawhah ngaiin a ni Thangi hian a engah nge maw i no te chu i han delh beh leh tak tual zel le aw. Mahni fate dimdawihna chang pawh i hre lo mai hi zawng a zia lo thin teh emaw tih pah a inhnuai rawn vah luh chu Thangi chuan a rual ta a. Chalbura chuan rang takin a ka hup sak chat pah chuan a lo chelh thuai a. Hetia veng mawng pu kai luai mi ang lo khawiin a lo chang a, a lo man bet mai hi Thangi hian a hlau nasa ta kher mai. A chutih tawh lai lai chuan mi zawng zawngin Buia tih hlira an koh thin chu mi ang lo lah chuan zawi fiah zeta rawn biain thu pawimawh tak sawipui che ka duh a ni, a la rawn ti ta deuh deuh mai a. Chuta chinah phei chuan Thangi hlau lutuk chu a khur zawih zawih tawh mai a. He mi ang lo Buia hi hriat theih khawpa a tawng ngai reng reng loh avangin tuna hetia fiah zawi raih maia a rawn tawng ta mai hi Thangi tan hi zawng lava khurh phah lohna chi a ni lo reng a. Mahse he mi hnua a hawi her reng rengah ngawt pawh a huaisen tawk tih leh a rorumna lang tel tlat te avang hian Thangi rilru hi a han fim ve leh thuai a, an pahnih chuan dai pawn lam deuhah an inpawt lut thei ta a ni. Chalbura chuan Thangi la khur zawih zawih reng chu fim zetin a han melh khiau a, chutah hmun tin chu hawi kual leh thuak thuak pah chuan in awmna khua a sala intang reng hi ka en liam thei tawh lo cheu a ni e tia bul a tan hnuah an khua Khangmual atanga Khawmanga leh a kawi ten sala an hruai tel ve pasaltha Ralkhupa fapa Chalbura kha a nih thu a han sawi ta a. Chutah meuh zawng Thangi lawm bawk si leh lungchhia chu a mittui a luang ta zawih zawih mai a. Hetia Chalbura a han insawi tak hnua a hmel hmai a han en chian hian khatia Khawmanga te hovin an hruai chu a lai a, amah Thangi ngei pawh tleirawl a la nih lai khan mipa naupang Chalbura hi a hriat chian lutuk loh a ni chung khan Chalbura hi a hai chuang hauh lo. Tunah hian Thangi hi nula phan chang lam tawh a ni a, Chalbura thusawi awmzia pawh hi a man thiam nghal zung zung avangin Chalbura tan hian thusawi fiah leh chuan viau pawh a ngai zui ta lo hle a. Thangi hnenah hian an saltana khua a ta hi a hruai chhuah ngei tur thu hi inring tawk zetin Chalbura hian a han sawi leh a, mahse he a hruai chhuah hun tur hi chu a hranpa a rel fel leh phawt a tul thu te Tuna Darvawng khaw pasal tha thi ta te pawh kha anni ho a chhanchhuah theihna tur atana an kawng lo sut ven nana a thah an nih thu te nen engkim chu a hrilh tlang ta vek a. He mi hnu hian Chalbura hian Thangi hi fimkhur takin thu a han chah leh a, hetia thuchah pawimawh tak tak a hrilh lai hian Thangi pawh a lawm hle tih chu hai rual a ni ta lo. Chutah Thangi lawm mittui la tling pam mai chu Chalbura chuan a han en leh ran a, Zan in hian midangte pawh kan thu hi lo hrilh vek langin marawh chu ka sawi ang khan phuba hlen tur ka la neih avangin khua hi ka chhuahsan rih dawn a ni, a han ti leh a. Thangi chuan chhuah thuai a chak tawh thu leh an khaw mite chu an lo inpeih lawk thuai tur thu te a rawn sawi ve leh a. Tuma rinhlelh lo turin Thangi te inhnuai lam hi an pan hnuah an inthen zui leh ta a ni. Chalbura finna chuan Darvawng khaw mite chu a bum nalh leh hle tih chu hai rual a ni lo. A khawnawta ruang zawnga an chhuah a reh duak hlan chuan a khawmite biak ruk theihna hun a insiam leh khiau mai a. Chutah chiah chuan Thangi nen hian tiang hian an inbe fuh ta chat reng a. He mi hnu hi chuan Chalbura hian Darvawng khuaah hian a tih tur a ti zo thawkhat a. Hetia a tla chawp zela hun remchang a insiam leh khauh thin hian a chet leh dan tur thlengin a hma hun chu a su kaw lawk zel reng a. Mahse a hmaah hian kawng khat hau tak zet tur erawh a la awm tlat mai a, chu chu Joshua-ka kha pawi rama an kalpui ta mawlh mai kha a ni. Chalbura hian pawi ram kai leh hi atan a hau tak dan tur a hre khiau mai a, Bawichevan Joshua-ka ber kher leh nghal sal atana a hruai daih mai hi a thinrim zual phah hle a. Joshua-ka hi han hruai chhuak tur chuan hun lah a nghah hret a ngai dawn tih hi a chiang hle a. Rei lovah fur chhia an luh tawh dawn avangin Chalbur atan hian Ṭiau kana pawi rama luh chhoh hi a rem tawh hauh lo a ni. Khaw dang danga sala tang mi dangte hi hruai chhuah phawt a, chu mi hnuah an khaw mi dar vawng atangte hi hruai chhuah leh a tum ta a. He a tum dan hi tha bera a hriat avangin Thangi hnenah pawh khan hun nghah tet a tul dawn thu lah kha a hrilh ngei a. Kha hun awl chhung khan Thangi leh midangte pawh an inbuatsaih lawk theihna hun a awm ve leh dawn ta chiah a. Mahse Chalbura hian a kawite an hruai chhuah darhna khua hi a la luh ngai lohna leh a awmna lai pawh a la hriat loh hlir khua a nih vek avangin fimkhur a ngai dawn hle tih hi a hre reng mai a. A hmasa ber atan a kawite zinga ral nawr tura hruai nghal theih tur rawlthar palite hi hruai chhuah hmasak ber a rilruk ta a. Hetia ralpui a phir fel hnu hian Darvawng chhuahsan theih dan chhuan lam hi a zawng leh thuai a. Mahse Darvawng khuate hi an ral khelh tlat tawh avangin tu pawh hi khua an tawm deuh thuap rih a. Mahse heti chung hian Chalbura hian hun a ngah lua lo tih leh a hun neih hi a hlut tawh zia hre rengin ruahmanna a siam leh ta a ni. Tukkhat chu Pukai luai ami ang lo khawi chu Lalmuala zing takah a rawn tawlh chhuak leh ta hrat hrat a. An hun tawn avanga ral khel ru hru reng khawpa hote pawh Lalmuala chuan an hnapui lo lama hmalak dan tura inrawnin an titi khawm laih laih reng a. Heti anni ho titi khawm hian mi ang lo buia tawlh kual hroh hroh reng chu an thlek dak dak hlawm a. Ani Chalbura pawh hian ral venga ding khawkhana tlangval te chu khawchhung lamah an rawn hawng tawh hlawm em tih te chu a ngaichang ru ve khiau mai a. Rei lovah ni lu a rawn lang a, he mi hnu hian a hawi her danglam zet chu chhuah a phun nuah nuah chung chuan Chalbura chuan lal in atanga lalnu rawn chhuak chiah lai chu chawtlang dilin a va zar buai zui ta nak nak mai a. Hetia an hriat than tawh mi ang lo Buian a rawn nawk buai chen hi lalnu lah hian a kham ta deuh nge ni? Chemte, hei chawtlang khat kha rawn pe tawh u. Tukin chu hei zing dang zawng aiin a rawn tho chhuak hma ta riau nen, a nipui hi zah pawh hre ta lo chu a khawsak dan ka kham ta deuh e, tih leh Lalmual in pakhata luh chu a han rual a. Chutia Lalnu a kal liam hnu chuan Lalsailura mo chuan chawtlang kengin tuala Chalbura lo thu pawthal mai chu a rawn pe thuai a. Chalbura hian pa hote hawi her chu a ngaichang ru leh ta khiau mai a. Hetia anni ho a ngaichang hi a finzia a lanna a ni leh khiau mai a. Khawpa hote hna tul tawh hian ram lam hna an la zui leh tawh dawn a nih chuan a ni chhuak tur hian kalbona lam tur a hriat phah thei dawn tlat tih hi a hre reng mai a. Tunah hian a kawite an kalpuina lam kha chhuah lam leh khawchhak lam deuh vek a ni tih hi Chalbura hian a hriat avangin Darvawng khuate lo zaupui chhuah lama awm hi a hel a ngai dawn miau mai a. Mahse anni ho hi an lalpa hian lo lama luh a la khap a nih chuan ani tan hian pehhel kual viau ngai lovin lo zaupui lam atang hian fiah zawkin khua a chuan nghal thei dawn tlat a ni. Lalsailura rawn chhuak nulh chuan a khawpa hote Lalmuala an titi laih laih lai chu rawn finin he mini hi chu la nghak rih turin a rawn hrilh ta hlauh mai a. Hei tak hi Chalbura pawhin a lo hriat duh tak kha a nih avangin a thaw deuh huai a. Tunah hian a khaw nawta an la ral muan lo em avang hian Chalbura chhuak tur pawh hian a ruka chhuah hi a duh hauh lo va. Fiah mang lo zeta rak nuah nuah chungin pa hote chu a han tawlh hnaih leh sat sat a. A han tawlh hnaih hnu hian inkhua hi chu ka ning tawh e. Khaw dangah ka kal ang a, chutah chuan Lal fapa ah ka awm dawn a ni, tiin rilru kim mang lo hmel zetin tawng fiah mang lovin Darvawng khawpa hote chu a phun khum bal bal mai a. Hetia Chalbura phun nang nang reng hi khawpa hote lah hian nuihzat takah an la zui nasa mai a, kal daih tak teh khai. Kan khuaah te zawng i phut ang hian kan duat lua thei lo che a nih hi, ti ten pa thenkhat te chuan an deu zui nak nak hlawm a. Chalbura chu thinrim hmel zetin a rawn rak leh that that a. He mi hnu hian Darvawng khaw mite hmuh lai ngei hian rinhlelh theih hauh lovin Darvawng khua chhuah lam liamah chuan a tawlh liam ta a ni. Chalbura tawlh liam hrat hrat lai chu Darvawng khawpa hote chuan nui then tha chungin an thlir dak far mai a. Hetih lai hian Lalsailura pawhin kik vun chungin a luhkapuia ding meuhin a thlir kuau mai a. Zalen taka chhuak a nih tawh miau avangin khawkhan veng tlangval hote pawh chuan an lo dang lo chiang hle a. Hei tak hi Chalbura fin hian a hriat phak reng avang hian tiang hian a khaw pumin an hriat lai leh hmuh lai ngei hian a chhuak ngat a ni reng a. Chalbura hi pawi khawih tu lian tak hi a ni tih hi an rin loh phah zual hle tih lah a lang reng a. Zalen takin Chalbura hian hun thawl a insiam sak zui ta reng a. Khua a pel fel awr tihah chuan hmar lamah a hriam sei te chu la turin a tlan nghal nalh mai a. Heta tanga a rawn let leh chiah hi zawng Darvawng khaw hote hian lo hmu chiah sela chuan an va um nasa dawn rua em? Mahse a duh tawkin a bum kual tawh a, Chalbura zalen ta lutuk hian a duh tawka chetna hun a insiam zui leh dawn ta. Darvawng khaw ho lo zaupui a han tlak thlen hlawtah chuan khawchhak lam a han hawi nghal thuai a, Thangin a sawi khaw thum zinga a hnai bera awma a rin bungmual khawmna ni awma a rin khawchhak lam chu a pan chho ta a. Thangin a sawi danah khan bungmual khua hian pasal tha khauh tak chhing ava an kawl a. He mihring hian a kawite zinga pahnih chu a hruai ngei tih hi Thangika atang khan a hriat bakah Lalsailura leh a mualkilte titi a hriat hmang khan hei hi a chiang ngei tih pawh a hre khiau mai a. Hei mai bakah an khua atang hian Bungmual khua hi khawchhak lam hla lutuk lova a awm tih thu an sawi pawh kha a la hre khiau reng a. Chalbura hian he khua Bungmual khua hi a zawn buai rei lua a ring lo. Chak tawk taka kal a ni bawk a, khaw chu hnu lamah meuh chuan Chalbura chuan Darvawng khaw thut hmun tlang chu a ral thlir vo vo tawh a. Chutah a chawlh mekna lui te vawt raih mai chu chhim hawi hretin a han chhuahsan leh a. Heti a han chhuah leh hnua tlang pakhat a han chuan chhuah leh hlawl lai hian a ral maia khaw pakhat lo pe iar chu a hmu ta a. Khawthlang lama ni insawn hniam chin chu a han thlek thla leh thuai a, ni lah chu a lo la san nen hetia khaw pakhat a han kai dawn ta mai hi Chalbura hian mak a ti ve viau mai a. Mahse a tuan tha zet avang hian he khua hi a pawh thuai tih erawh a inhre reng a, he khua hi eng khua nge ni tih fiah tum hian chu khawram valh chin chu a zau thei ang ber a han chuan ta a. Chutia uluk zeta a han thlir kual takah chuan a thil zawn tak chu khaw lo zaupui, khawthleng tlak lam hla lo taka kang var lo pe ut tawh chu a zawng hmu ta chu a ni ta mai a. Heta a han thlir chian hian chung kang varah te chuan thlam tuk zawh tawh te pawh a lo ding thlih thliah tawh a. chung kang var eng uar tawh pan chuan a han chhuak zui thuai a, ni pawh a la hniam lutuk hma hian chu khawlo zaupui kang var ut chu a luh pawh ta a ni. Chalbura chuan vau hrul zela vak kual dah dah chung chuan lo hrang hranga pa thenkhatte thlam sa a buai chu a thlir kual zauh zauh mai a. Lo bing deuh awm a zawn avangin he khawlo zaupui bial chin hi a hrut chhuak deuh thaw tawh a, chutah a duhna hmun ngei lo zaupui atanga bing deuh bera awm lo pakhat chhimlawi lama fual chho deuh hlek chu a pan nalh a. He lo a han luh dawnah hian a hriam leh a ke tuam nasa vun te chu a phelh thla leh ta vek a. Hetia mi pangngai ang taka a lan theih nana a hriam te a han dah hnu hian muang changin lo lu lama thlam sak lai chu a pan chho chhat chhat a, rei lovah lo lu chu a han thleng ta a. He lovah hian pa pakhat chuan thlam chhuat tur dap te chu a lo chik karh karh mai a, mahse he pa lakah hian timna nei hauh lo leh chet dan phung thlak hauh lova a chet a ngai tih chu Chalbura chuan a chiang tawk viau mai. Chu pa, patar lam lek lek tawh chu a han din chilh sat a, Keia kawng bo hian ka rawn tlat luhna chin hi ka hre ta lo ria ve ka ti ka pu. Hei, helai hi khawi khaw lo zaupui nge tih lah hre mah suh ila, ka chungah hian hriam lek duh mai hmel in put loh avangin ka rawn pawh ta hlawl mai che a ni e, a han ti sap a. Chu pa chuan nelawm taka rawn nui keh hai chung chuan Chalbura chu a rawn thlek vat a, E khai, lo chawl ve ta phawt teh khai. I rin ang ngei khan i tan ral kan chang lo tih hi hre ta phawt langin i rawn kalna khua leh khawia kal duh ta nge i nih tih te chu min han kam thawt ta rih la maw tlangval a rawn ti ta sap mai a. Chalbura chuan nelawm taka then sak pah chuan Sekawn khua a nih thu leh chhak khua zawng kai khua a kal a duh thu te a sawi zui zat a. He pa hian Chalbura hi hawihhawm leh zualin a be zui leh ta a. Heta a rawn tawng ve leh bawrh bawrh lai hian an khua chu Bungmual a nih thu leh an lalpa chu Darlinga a nih thu te a rawn sawi ta a. Chalbura chuan a thapui za nghal chak chak chu rang takin a thunun zui thuai a, hetia a inthunun zui zat laia tawngkam pangngai taka titi dang a sawi leh lai te hian he pa, Bungmual khawpa Pu Rangkuaia hian an khaw lama khual chan chang ve ta phawt tur chuan a rawn sawm ta ngei a. He a sawmna hi Chalbura hian a han hnar der zui zat a, mahse Pu Rangkuaia hian a ram chin kai dan a bo zia a hriat avang chuan a tuk lama a kal duhna khawkhan dik zawk a hrilh tur thu te chu sawiin a sawm thlu zui ta a ni. Chalbura chuan Pu Rangkuaia chu hna a thawhpui nghal bawrh bawrh mai a, heti khawpa a tuan a tha leh a pui hreh lo hi a ni pahmei pa Pu Rangkuaia tan hi chuan a lawmawm viau vang le. A duh tawka Chalbura a han che ta chuan dap te chu a chik zo zung zung mai a, he mi hnu hian ni tlak dawn ruaiah thlam chak dangte chu a la thir sak nghauh nghauh mai a. Hetia vau lam leh a ri te lo hrul te, hmun dang danga Chalburan thlam chak a hnuh khawm zung zung lai hian Pu Rangkuai lawm lutuk hi a inthlahrung ta em em mai a. Mahse Chalbura hian hetia vah pah hian lo pakhata sal hnathawk lai chu a be hman khiau tih hi zau hrang hranga khawpa hote leh tlangval hnathawk te hian an hre hauh lo. Khawthim dawn ruai tawhah chuan Chalbura chuan Pu Rangkuaia chu a han be leh sap a, hetah hian a tawp nan an ri te lo mawng a, thingtuai a chhawp sa chu zuk put leh law law a duh thu a han sawi leh a. Hetia tlawm ngai taka Chalburan thawh chhuah leh a tum hi Pu Rangkuaia hian rang takin a tul tawh loh thu leh a hah tur zia te a lo sawi nasa mai a. Mahse Chalbura hian Pu Rangkuaia thu pawh hi hre lo ang maiin a liam hman daih tawh a. Pu Rangkuaia ri te lo mawng lama thlam chak la a lo tap mek deng sata chu a zuk fin thuai a. Hetia an han inhmuh leh hnu hian vau hrula lungpui phenah chuan an tlan chhuah dan tur chu an sawi dun leh ta a. Mahse Bungmual khua a sala tang ve, an zinga hmuipui pu ber Pu Zakhenga hnathawhna lam chu Zaulu lam daihah a nih tlat avangin ani hi engtin nge an thurel hi an hrilh tak ang tihah hian an buai ta riau mai a. Chalbura chuan a thu lo tih tluk tawh sa chu sut a ngai tih hriain vawiin atan chuan tlan chhuah a rem ta lo chu a ni ta phawt a. Ka thlen in pa khi khuaah ka han zui haw zawngin Zawlbuk lamah ka riah a ngai dawn riau mai a, kan inthup sen loh a hlauhawm avangin ka thlen in pa hnenah khian kal leh mai ka duh thu hi ka hrilh a ngai a ni. Zaumawng chhuah lam ngawpuiah khuan ka lo nghak cheu anga zan inah Pu Khenga chu i han hmuh theih zawngin naktuk lamah chuan tlan chhuah theihna hun chu a kaw mai mahna a han ti sap a. Chelbura remruatna chu Dengsata chuan tha a tih thu a lo sawi zui ve thuai a. He mi hnu hian rinhlelh an kai loh nan hmun hran ve ve atangin an hnathawhna lam ve ve hi an pan leh ta a ni. Pu Rangkuai chuan Chalbura thleng chho leh chu a lo chiau au nghal thuai a. Chalbura hian an khua a zanriah buai ai chuan tia khan lam chu zaupui atang hian a pawh theihna lai a hriat thu a han sawi nghal thuai a. Hetia chhuah leh nghal a duh zawk thu a han sawi leh takah hian Pu Rangkhuaia hi a lunghnur ve hle a. A nihna takah chuan ngawrh taka hna a thawhpui hnua a ina chawlh hahdam tir hlek lova kal tir hi a hreh hle tih lah a lang reng mai a. Mahse Chalbura chuan a rilru tur awm ang chu a lo ngaihtuah phak khiau mai a. Pu Rangkuai hnenah chuan inthlahrunna tur a awm lo ve, ka pu. Lusei tlangval te chuan tu pawh kan dawmin kan han pui nawk nawk fo tur lah ni. Ka hun neih hi a tam lua lo hle a, hei vang hian khawnawm lai chu a kan khaw lama let leh thuai hi ka duh avangin leng hawn hun hma tal khan zawh a ka kal a nih zawngin ka kal duhna khua hi ka hnaih hlek tal dawn alawm le. Kei hi chu maltlat hrang ka nia, chuvang chuan ngaihtuah pawh ka ngai lua lo ve, tia phatmawina thu a sawi hnuah lo zaupui tlak lamah chuan a liam zui ta a. Hetia a han liam thlak hnu hian khawthimah lo hrang hranga thlam puha buaipa hote leh tlangval hote pawh an haw vek hnu chuan chhuah lamah Vauhrula ngawpui hnuaiah Chalbura chuan riahbuk a tuk zui ve ta a ni.